September ni chimni pakhat sang ni chimni panga thole ni ania huana kan kal le a vain chu kabin chin NPK in kap don ani kan du nen kan kal le a khilai khi thole kar ani ibam lang lo ve yam na lang lo ve khilai khi a thau kar ani khi kap photang amo NPK dam doi thai cho chuan kain kabin chin ko lai teres akachin vel khu NPK in ka juka panga thadon ani chuanin dania te kan the boka dania te khilama khen ka the to a kan tam chi thena khanin dania ka the da ya an tam chi ka thalo nge ni tiak mu mal lo lu tu kamo dania ka the ta dai ani an thaphian mai bin chu
hùm về trán hay là em ngó cặp viết tuổi cả chứ em ngó mất tóc không nữa tùy ai dầu tôn đi không dầu tôn đi ha ole kabin mun siam po NPK kan pe jawa tunari chon hei an thak khop are umbaya kabin chin himo hei an thavei phian mai ăn đuổi lúa mấy giảm này hay ăn niệm lâu phủi rất mấy hay hàng hay cả đầu càng lẹ ngã hay cả đầu ngã chuan chầu gió hiền thủy cả lúng chầu lẹ sung đòn đi pandal angin mo pandal angin ka siam le do na hei tu na chuan azam na hi te hruya bura hruya azam na ka siam an zam nei an tet hi chuanin an ilor chhoma a azam na len po le an sang an thang sang lo wa chu chu ni mai a an zam na tet em awang hianin hei heta achip hei hang te tian an lor chho ngo wa giảm na tur an nei talwa tian hemi ka thui thun chunga hian thui ka thlung chho sung do na pandal angin mo chuan heng ka do tian ka do kang le do bok anga pandal anga siami ara tha du en tia boka mai an tha khop mai lim om ve tlat hei heng te po hei giảm na tlang an pel chawa giảm na hei do ti hen ka do anga hemi ka thui thun nei a hian chho zong in ka thlung chho sung don an giảm na turin mo pandal angin chu tia ti chu angai ani an tha khop mai
chuan dania te ka ching boka voin chu dania te ka han the boka ni eng tle man ni eng a chuan hei an eng shoot mai a ni thlara chuan mo moi lo tlat ke ni eng a chuan eng shoot zel khi ole kha voin nia bin ka bin chin te NPK te kan pe a chuan dania te kan the a tui te kan phu boka kan kha voin nia kan na tho chu ani helai chho hi kan nu in a lo thlowa ei thlo fai chho hun mai an fai hi chuan an nuam le zualap khei batar troi buk lai lei nuai an fai hun hi chu nuam ani khi nuam khop mai batar mun tung te oma thlo fai hun khop mai kan nu po fe dun fo we ti lo chuan kan na thoi sang dai zela abo thlo fai ve